Amit Abdullah kumsomli patni mi hi Dr. Larle thiam taktia shia chin ania December ni somthum pakhat kumsang ni somparia tu ka khan azing thochu anupui chon jing chibai lo buk pa in a choi turte alo siam saka heti lai hian a fanuli a fapa te pahni po chu lo om ve in anni po chon an pa chu jingkar chibai te an lo buk dia dia tlom boka ye chon chu te ai zo chon thilpui mo engi mo ti tur ane wangin amit ta chu a chuak zoita ani ma se ati turte ati zo hnuwa in ale tle meu chuan a thil hmu chuan a bara khai tak zet ani ber lim takle damwara a chho san anupui fanau te chu nona nei to lo ti sha zet hian an rong dai che chuan alo mok ta sia engthil che nge thleng le he case lo in chan na chu Dr. Amitan an apartment lo alai Tofar LC khwam chung sakar venga building chhonga na uma alua athil to na changin ania apartment chung chu thisen hian alo khat ani shimai khoya po thisen chu lo omni noin anupui monai le anfati pathum chu zailum vek ania ma se an rong ero chu mun khata lo om khom lovin mun shan shana lo om vek thung de chon chung thil a han mu ze chu amita chu hlaule makti lo ta wangin a auto tor tora kanupui le fati an that vek mi tu emukhan min ron chan pui te o ti in a chul maya chutiang thil rap thlak lu tok mu thu te om dan tor ni om reng chon a chi a in a boy tak zet ani ber de chon chu mi building a cheng ve dang ti le chulai na ya cheng te ho chu an ron tlan khom ta wata anni ho chuan police sam chu kol ngalin police po chu rang takin van doi na thlen na hmuna chuan an ron thleng phei thoya chumi hnuwa chulai hmun chu crime scene ani ta ka wangin mi pui van tlang lo theilo turin tape mangin an hung sui tak ngal ani de chuan hetia police an lo thlen hnuwa hian amit anu pui mona i apasal ang thoba doctor na thop ve mek rang chu an ron hmu masabera apia dewa chuan afanu kumli mi lek leila rang chu lo let ve reng bokin an hnu dewa chuan amita fate dang pahni an fa uber Abdullah kumriat mi le achang che ami pa tho Omar kumriat mi te rang po chu mo ani ve le a anni pahni po hi annu thidan ang bok chon an thi ve ni ti a hriat theya ti chuan police na anin chung vel an han endik ngal sung sung hnuwa chuan alan dan maya apartment chunga thil om te chu anom na tora thlap thlap chuan anom vek hlom ni hian a hriata kongka chhia emo a om lova ti luina hmanga lona hnu ma motor po a om lo boka tin an bedroom lama wardrobe ti dau chu bungrua ema po chu khoidang lam hmel an pulo boka heti ani se chuan twal thatu hi mona hian ina alu tir ani hmela a hmel shat emo amirin zong tak emo ani arin amta ani lo vek po in electrician emo plumber emo chutiang lam na thok phal taka a in chunga mona in alu tir theitur chi an ni nge rin oma ma se police na an shia dan zela chuan chu in atang chuan rang ka chak ruk bo ni ti chu hria chho ani tatlat mai chu chuan ruk na kai hnoi nge ni ti atilang ta phota chu ni a ma se no chhui tu te hria thiam lo zona an nei tak chu ruk ru po ni se chutiang khopanun ronga enga tinge chungnu fa ho chu a tha kher le no pang ho zong song nen chuan ti chu ani ta ani ye chuan police ten rong pali te chu autopsy le forensic test turin an la ta veka chutirwal chuan apartment pumpui chu akil kar song song nen mi sol nu chuina atana pui theitu engemaw a om takin tiin an da boka chuta chuan living room chauka le bathroom te chu uluk em in an tapa hei mai ba ka hian chulai bul hnaya cheng ho chu zona zot kwal bokin chuta building veng tu pa te amit ale monai chungte ho po chu zona zot ve in an chungte emo ani lo puin ametale monai thopui te emo anma ani batlo an omem ti te ameta thil choleya a chho hlan khan an chung ko zinga emo an thian tia emo vakal hriat an nei melem ti te chu an zotlom ta tia diata tin hei ba ka hian cholai apartment bul hnaya CCTV camera om ho chu tunge chu building a chuan khati hunlaya lu chhuak ho cheknan footage chu an la khom bek ba ka GI le mang ang taka omek amita po chu zona te zozui ani ve thau bokani Mona Mohammed Al Signi hi chung ko wan tlang kan ti ang chi hausalem lo rethel tuk chong lo atanga lo piang le seilian ani a
Hausalem lo ma se chung ko in pole hlim tak ani thung anau panlai tang to lekha zirlam chu ti theire uriau alo ni bok nen lekha azir chung song po hian an klasa athiam theiber pol chu ani chawza zachin pol som pahni azir nuwa chuan size lam chu zir chhole in a graduate vele ta hlawa ti chuan hemi nuwa hian laboratory doctor angin anrama chuan athok chhun somta ani heti lai vel hian doctor la no pang tak pakhat chung te chuan nupuitan an ron bita a nupuitana ron bitu te chung kwanin hian inshiat na mumal an nei lem lo chumi ni wan chuan monai chung te po chuan thutluk na an siap ma chuan an mak pa tur te chung kwa chu eng ange an ni ti te hria chian be an du phota te chuan an du to ka an chan chin te an chuya an hria chian hnuwa chuan mi pa ngai tak le za kai chin le khathiam chung ko ve tho an ni ti te chu an hri be ta a chu mai ba ka kafar el sek chuak ve tho an lo ni le zel bok nen in ne na chu an rem ti ve ta ani tin an mak pa tur la chu doctor ve tho ni in tlangwal fil tak mai ani a an fanu monai po chu ndo taka en kol nge chu an ringa in hual na chu nei ngal ni in nei na ero chu an man mo rom rom du lem lo thong hei hi monai le amita ta chu hun thol zok pe ka in hria chen hun tam zok an nei thinan an ti ani deu ber chutian chuan an pahni hian in be popin an ril ru po ain mudun da phiana te chuan engma har satna an nei lo da bok nen kumsang ni soma khan ani ne suita ani ani ne atanga revak lo a chuan mona e chuan nau pai ngalin akum le kumsang ni som pakhata khan papa dom tak mai apa amida chon em mai chu an nei ta a aminga abdullah sain an hlimpui ve em a in abdullah pian no loka hian amida chuan yan bu saudi arabia lama na thoktura somna chu adong ta hlo mai lo atam donin ama tan po mason zelna ani theidona tin an chung ko malam huna tan po sumle paya an zia sot phadon bok nen chu somna adong chu amita chu ahlim kher mai anu pui po chu shirshi ve ta patin keima ringot chuan ka om theidon lawa heta inha hi chu kalsan maila saudi arabia po na thazok le hlo thazok bok itan chuan mu har don lo lutok kan chung ko in ipe mai tiango ti in asom ta a ma che heta an omna anha hi a thawe thokata in ama po in nuam alo ti be bok nen chutianga saudi arabia lama nazong thar thale to ni bok chunga hankal cho atira chuan monai chuan a shebe de hleka ma se apasal chuan a hna mo chu thonge adu ba ka anno fa telawa kal chu a she bok sinen saudi a chuan na a mule em angtia a thlem tak ringa chuan monai po chuan lorim ti be tangi nge in Egypt a hna chu a ban san hnuwa a pasal zui chuan saudi lama chuan an pem zui tangi nge ani ti chuan saudi an thlen hnuwa chuan amita chuan a hna chu a zom tak ngal pata wani thlak takin monai po chuan pakhat mai ni lo na tho tur chu pahni zet muzuin University of Yanbua chuan professora a thoba ka lab doctor angin laboratory pakhata chuan a thok pa thoboka ma se anno pa chuan Saudi Arabia chuan omhlen an tum lo thong apartment thabe tok tak leina tur poisa le Egypt an net le huna amita chuan ama clinic a hon ve na tur sum an khol photanga chutianga an do tok an khol nga hun huna Egypt a chuan an let le ang ti in thu an tiam don ta a monai chuan a pasal chu enin ka theina zong zong in ka pui zelang che nangma pol nge clinic il hong ve thenge yang ti in a shil mol mol mai ani monai chu a thokrim hle renga na pahni thok chungin anin chung chu a in kol vek ba ka afati en kol le in chung khur boy pui chu aman ati vek bok nen a ha ve thin emema ma se anno pa chuan thil tuak mek nei an ni ti chu in shil fo thinin ha po sei thilek lo chuan an thok tau tau ni tin mai ani ti chuan chu tianga rim taka thok dun ta chu an kho sak po azia chhoda vewa sumpo an khol chak la fu mai Egypt an nun dan nen chuan to na an nun dan chu in thlau tak po ania in Saudi Arabia anum lai hian fapadang Omar le fanu leilai chu an nei bele boka Saudi a hian kumriat li achan bidon an chenga an kho sak chu anuam angreng wiawani nangit thatak nei be ve in sumla an la lut nem na roe chutian chuan an na tho ve a chuan ma an son mai be lama an hlo tling dun em zui boxi nen
engma har san em po an ne ngai lo ani bere ma se chu tianga hlim taka an kho sak mek lai chuan ni khat chu amita a hna atanga aron ho chuan anu pui monai hne na chuan an hna chu ban sanin Egypta an let le to tur tho chu aron shil deuh ta thut maya monai chuan mak ati viau mai engthil nge thlengta chuti ruma thutluk na aron siam ho tak ri ngot mai ni atiril ruwa apasal po chu lo zotin an lo soidun tong khan clinic honna tur le apartment an duang taka tha leina tur sum khol po an soi angzat an la khol tling box si lo an na thole chungkwa ni se engkim akal tluang em vek box si chutia Egypta ho aron ti thut chu angain a hriat lo thole tuna Egypta an le le chuan abulte atang bokin na thotur an zon thatle angai don bok nen en ngai to thale tura ado thoda chu alo shilveya ma se an han soiduna anin hnial anin hnial nu a chuan monai chuan athu soi chuan a pasal ri ro chu a thlak tir don chong lo ti chu a hri thiam chhowe ta a ani na taka chuan Egypta let le chungchang chu ama monai chu aron ve ni lovin a shilin a shilve lek fang ani zok angai dan chu eng ang po ni se angai pui mo tak tak lawa thutluk na chu alo ho ma khan ama in alo siam fel diam to ti a hri thiam ta ani chumi ni wang chuan lo hnial emo aril ro thlak tir emo po chu tum boi du talavin nupuirin omle pasalte thoi tak anin angin a pasal tho chu zom mai atum da zoka chuta chuan engthil po thleng se anno pale an fati ho ne na om khom thei kha apoi mo ber ni in a pasal ania athutluk na siam chu aza sakin azo mai tur ni in a hri ve thawa chu wan chuan a pasal tho chu oin an chung kwa chuan a hma a an lo om to na ngai kafar el sek lama bok chuan an le le tangi nge ani ti chuan hetia Egypta an le le nu a hian apartment lo atur te ti filin amita po chuan ama pola clinic khonve tumin ein bo se chhautan ta a chutiang bok chuan monai puin le pakhata na chu a muvi le tamai boka ma se Egypta an le le che atang chuan anno po in kara in ti thiam lo na chu om chhautan ta tlat mai amita chung da chuan monai chu an ngai ne lo ni in ain sia a chu ba ka an chung ko bundana an in rol tam lu tuk chu angai dan ani bi kholo chuti lai mekin amita chung tila chuan mona e manilu zo takle na thokbok loneya mani sum le pai ane the chu an ngai theitlat lawa an ni ngai dana chuan in lama om torle apasal fanaute enkol torin ando ani ber chumi ni wan chuan monai po in atir lama chuan amida chungda chu mo tam lo le biak tam lo sham sham chu atum chena achan po anin monguna anin biak tam chuan boina atam mai mai zok ti a hriat wang ani pakhata abikin amita nu phe chu atlem thei ang ber to po a biak po lo sham sham chu atum le zwala ma se heti chung po hian a pasalano chu ni tinin an chung ko chung changa chuan aron inrol tam tul tul mai si an chung ko thil engkim chu a pasalano chuan alo shewe bek zel ti te a hre thiam chhauta a entir nan sum engzat nge an man chwa enge an le enge an ti enge an echin an fati ho chu engtin nge an enkol ti song song theng chuan alo shewe bek zel mai nen chu chu monai chuan adu lovin aning ro ve em china ma se apasal ameta ngai dana ero chuan chungde chu thilpa ngai le thil ni phung ve reng thin nia ngai tla thungin anu pui monai chuan thil chol lo angai mo mai mai zok ni hian a hritlat maya ani na taka chuan ano pantit lai tang to in engkim tak meu meu a chungde chu a hril hri ve zel thina chu chu ani dan phung ani meu wangin anu pui monai po chuan apom ve mai tur ani a chu mai ba ka eng ang point ano chuan monai chu lo tong khum emo eng thil po lo ti se apasalanu anin angin za taka alo don son mai tur ba ka anina alo kalani poin hlim takin alo dong song tur ti so angai dan ani bur mai si hetiang hi an bo rok ani ta ka chuan annu pa po chu anin hau pha ta fo maya chumi ni wan chuan monai chuan an chung ko bo rok nam lo so ti tlem tumin apasala chungde po chu theito pin hlat sham sham atum ta to pa ma se apasalanu ero chuan atam thei ang ber ron in rol atum so so emo te mai tur ani ve thung si chu chuan monai chu ati shom ro thin hle maya apasal chungde chuan ama chu an ngai thei lo hle ti a hri thiama a chungde tlowa ameta avakal changa piang hian
aron ho nu a hian ina aron danglam zia thin boka achung du chon monai chu anlo soi chel sak thin ani ti hi aron ho nuwa omdana chon a hriat nge zel bok ani tum khat phe chu anu to in amita chu anin lama vakalia chuta tanga aron ho chuan engdang ma soilovin clinic chu a hon le don lo thole hospital lama a hna chau chu a thodon thu aron seitamaya ni dang ang bokin himi tumpo hian anu pui ngai dan chu aron ve ni lovin a thutluk na chu a shil ve lek fangania chuta monai chuan chutia a pasalina an pahnia an thutluk na rei takatanga an lau ma chobe ber aron thol san le takte ya chuan a chan ber chu a she thiam ngal maya chuta chuan a pasalanu chuan lo fuil in a fel lo na te chu a fa pashia ta chuan a lo soile shepanga monai chuan sum chu ren lek lawa a man ho ho thule chutianga man tur anei theina tur chuan sum tam jok an lak lu theinan clinic chu a pasal hontir atum mai jok nia a sha thote chu a lo shila na chu ini sa reng na dang tho kher kha a tolna omlo tuna ina thola hi a tok che ati te in a shil thin boka tin anu pui chuan a control veka mi pa ve si no pui te thu thu om tin a lo fui le peka chu wan chuan clinic khon po chu cholle adu pha ta hial hi a lo ni oma ye chuan monai chuan ha thla ka ti in a pasalanu inrol tamnu tok chu boi thla ka ti ve maya ma se amita chuan engti ka emo ngai to changin amata na thator adu sakzo ka wanga clinic te po hong turati ani zok zia chu ala mu thiam chhowe me the chu abe se tla thonga ado sham sham ani bere ma se anno pa in kar chuan a ma chu ang thei to lo a pasalano chu aron inrol tam tial tial mai boxi nen a pasal chu adang lam ta shet chet maya chutiang reng chuan anno pa an chung kwa chu anom chhota ani ye chuan atopa amita no chuan a fapa chu fuile in inu pui hi then ro he no ine chung he chuan mi pa tak tak po ini lauti na ni hi me che tu noya I kun tlata he tiang ai chuan chen mai hi eta na thajok tin a shile ta a chutiang boruak an nei lai chuan December ni somthum pakhata thil thengra phlak zet kha aron thleng zuita aloni ye chuan police ten amita chu thozot fe in thil thlen dan chia chu an zo cheng ta a chuta chuan ani chuan khamini December ni somthum pakhat kumsang ni somparia da khan ni dang ang bukin zinga chuan a thowa anna a kal tur le thil dang ti pa turin a chuaka ni dang ang bukin anu pui chuan zing cho po chu alo sem sak boka ma se anu pui hna chuan lan chu lo bo sei do su lo om ha dam ro polama tangin karon le ho mayang vo in chu ti in a shilia he hi a chan chu tun maya anno pa in kar chhelu tukle in haureng mai chu ti zia omnan anu pui chu a han dot ve deuh hlek alonia ye chuan a hnalama akal ta khania hetia a hna tho zo no hian anu pui a shil ange khan lunch store chu dorlama orderin an ina ron deliver mai tur chuan shilin in lam chu apan santa a ma se in abathlen khan khatiang thilra phlak ta khan alo mok ta mai ni in asoi ani ti chuan thenam khoweng lo tlan khom ho po chu thu an zot fiali loma anni ho po chuan amita chu achi a in atal boi khop mai atap zoi zoi maya ma se anu dewa chuan ngoi tarangin chuta thil thleng chu hria thiam lo mel zet le pum theilo ni om tak hian eng thil che nge thleng ti in abulami te ho chu aron zot le ang he ho a achi a in satak zet ani amai ro chu anu dewa chuan ron pa ngai chhobel in anu puya chung de lampo akol ta ngala chuta chuan thil om dan te shilpa chuan min chan pui ro mona ya thiania tapro chung hian awatia chumi no loka chuan eng thil che nge thleng ti bok chuan abula om ho da chu azot le a thil thleng chu apum theingang lo ani hmel ti in an soi hlama ti chuan forensic exam result a chuan monai le afa de chu an vai chuan an shoka zai sakbek ani ti hriat anita a ma se Abdullah ero chuan aban ni om bela chuan hliam dang alo nei nual thung ama thato chu theipa topin alo belet ve ani mela nima sila chu apartment building chung emo alona bula emo chuan camera omlo tlat mai sinin chu chuan na chhe chu ati harlo theilawa ma se police hria chen ero chu tharum le ti luina hmanga luna emo bungrobo le chhia omlo ti kha an hre thung tin thil dang engma bolovin monai rang ka chak che kha abo bik ro chu thil mak tak mai ania
chu mai ni lo an no pa poisa an lo khol ve te po kha ina khan la ringin chung te chu aboli mi boxi lawa ba ka chhuar pakhat che chu khoini in chu la chu chhuata chon alo de ring kha ni boka chu chon zo na chu sem lo thei talawin hei hi in rokna ani chuan enga tingi rang ka chak chau kha la ka ni a poisa kha an ruk tel si lo monai rang ka chak che kher kha enga tingi twal thatu khan ala kher le ti chu an zo na lian ber ani a ma se chu in chung pum puya chuan ko zithla pon lammi ko zithla ni thei omang chu an da poluk le chung po chuan an chung ko member ho ko zithla bak chu an mu chuak mi bok si lo nen chu mi so chu a che fim khor thiam hle ani mai ngem ti chu an zo na lian ber ani boka ti chuan chu tianga thil om thei om ang zong zong an han chot nu po a midang han po tor anom tak si lawa chuan police te chuan amit a chu an ring hlen lo thei ta lo in hetiang ang chi case reng renga hi chuan an ko puite chu rin hel ani masaber ve shim shim china chu tiang chuan rin hel dang an om ma le to emo in an thu shia ron sei tur te neya an ron tong chho ma chu amit a chu rin hel number 1 anga chui zui pho chu an tum ta ani nima sela amit a iro chuan chu tiang thil rap thlak tak chu anu pui fanau te chunga chuan engtika ma ati the ngai lo tur tho chu alo sui ve na se me ma anu pui monai chungchang chu soin mi che fil le fing mi khogei nanga tak ania kanin nei chung zong hian kata na hlu in kong engki ma min puya katan ain pum pek vek thin kan pani hian kanin hmanga em bok ni e no pa dang te ang bok in hmo thiam lo zeu chang ta chu kan nei ve tho tu no pa ma hi in hau ngai lo anom hleinim ke ni po in hau ve zeu chu kan neya ma se hetiang khoparap thlaka che tu na tur khopana sa chu ani ngai lo in house atlia mai bakin kanin hau ve ngai lo ti in asoya amai ro chu police tena an chen am ho thu an han soi ro chuan chu ti deu deu chu an chana chuan akok ve thung chenom de soida na chuan ami ta no pa chu ring tak taka in hawin anin ti boy ring thin thu le twal thana athlen mani che po khan nasa takin anin haulia hemini tak phe he chuan monai chung de chu wasil sia top me chu tha in an che be to hiala achan chu anin housing lu lai lu tuk chu thil tha ni thein an shelo alo ni ma se tu ma chuan monai chung te biak po theina tur number chu an lo nei hlom box si lo nen chumi wan chuan anin rol boy lo lo le ta zok mai ti in an lo soi ve le thunga ti chuan chu tianga an thenom te thu soi an han sia le tak nu a chuan police chuan amit a chu an ring hlen chwal te so mai chu wang chuan zo na po chu zo thalein tun tum chu engkim khaminia I hun mandan zinga tanga inu pui fanau te rawang iwa mu thleng khan chip chiar the ang berin ain dotin I omna le I thil ti soi fai vikang che an ti tapmia chuta amita chuan jing chei khama na thok turin ka chhosana kan na thona hmuna tengin hei hi chu inwa fin fia theyang ka na ka zo hnuwa carpenter bula ka kalia achan chu monai unau pa hian to na changa ni soma hian no pui nei dona carpenter chu lo betur le an ina shoi turin min silwang ania carpenter nian chuan kanin biak rem hnuwa kan no pui monai ne na kan lo soidun sa to angin sangha zorna dora kal le in lan satan sangha chu ko orda ta ngala ma se chu tia dor kota ka sangha order nga ka laudin jeng ai chuan ti in kan in lama ron deliver mai tur chuan ka shile ta zoka hei po hi ka sangha leina dora kalin inwa fin fia le thei bokang chu ti lai chuan carpenter khan min ron kola a hun tia ma chuan aron kal thele lo tor tho chu min ron silba ka ni danga tan siam rem le mai zokila ti in min ron silia hei hi carpenter number chonia indu chuan ani po hi kolin ka thu soite kha adik le diklo in fin fia le vek theyang hei ba ka hian sangha zorna dor number po kha hei ka neya indu chuan ani po hi in kolin ka kal lai le thil leite ka thil ti le ka thu soite kha in fin fia thei bokang chumi zo chuan ka account nei na bank ka kal le a hei ka transaction ti na receipt po kala kola ka kal nge ni ti chian atan in mang thei bokang ti in phone number le bank transaction receipt te chu police te apevek ta a chuta police te po chuan amita soyang chuan akalna le athil ti chu chui zui nga le char charin chuta chuan a soyang che khan engkim chu alo ti vek ba ka sangha dor te bank le carpenter te po chu awain thudik vek amita chuan a soiti an fin fiata a
chumi zo chuan an thawna hmun lam chu an pan le ta ngala mahse chuta na thok kho attendance loka po chuan amita hming chu alo la wang bok ani ti chuan heti ani taksia chuan amita chuan anupui fanau te thina chuan in nam hnuina alo ni reng lawa rin hil tur dik lo an lo ring hil mai an i mel ta tlat mai chu wang chuan mi swal laman lo tol that tu la sha chhual lo an ngei ni in alang ta a chuti chuni ma se police chuan amita chu filhim thlap tur chuan rin ngal bur chu har an ti thau mai a chan po a kalna le a thil ti chu a chep cher tha in fin fia theina tur chu alo nei diam bek mai chuan an ngai ala ti thatlat lo chuta chuan chiang le chep cher zo ka chuminia a hun mana lam chu chui tha le tha in an shele ta a ana thona huna khan vakal le in kamini ta khan a hna chuan akal ngeim akal ngei ti hriat nan attendance logbook ringot lo devin ama amita nge chu mu an omim ti chu a thopui ti chu an vazot kwale tangata heta hian amita thopui pakhat esra ya hia chuan police te na chuan poimo na anengim chu ka hre chi alo na in thil sei tur ka nei tual thana thlen ma ni thum kalta khan amita chuan voi thum ai tam min ran kola khamini tual thana thlen ni khan na chuan akal thi don lo thole chumini atan chuan ai owa attendance loka chuan aming lo san sakmai turin min ron nge na thil ti tur poimo tak ani don thole ya chuan a hna chu lo tho sak lok mai turin min ron ngen boka chutia ati chan po chu cholla ka wanga a hlo ka then ani lo nan le vacation leave anga chhiar tila tan chuan a ui ve boxi ni in asoya le chuan keipo chuan chutina na chu ti in lo hmui mai chu kalorem ti beta a attendance logbook a po khan aming kha kalau san sakta ani ti in aron sei tamaya chu ze chuan police chu ati har ta kok mai amita hun mandan an chui nuwa kha chuan engkim kha asoi ang vek ani ta bok nen laringam che alo ma se han po thluk theina tur kha engma a om tla lo kha ni a tona ero chuan anupui fanau te thatur khan hun thol ane nge ti chu hriat ani ta ani ti chuan heng an tho hriat thar te nen hian police chuan amita chu tho an zo thale ta a topa zong ameta po tang zo talavin adikalom kanupui le ka fati kha keima thangi ani e ma se ka tum lok dan ang ero chu ani haulo monai chi kha tha tum kania ma se ka fati po kha tha tel an ngai vele tlat ani ti in ain pong tarup mai ain pon chun som zel da chuan anupui rang ka chakle tlera ho po kha ama lak ni in mun fal taka a phombo tho asoya chuta a phombo na mun che chu soin police chu chulai hmuna chuan an kal nuwa athil phombo ho po chu an bahai chuak le ta beka chuta chuan rang ka chak bo ta te parda tona hruite a fanu leilai kor ti sen la kai noi te kot kor le chem te te chu bahai chuak bekin chuta kot kor lo om be chuan thotam tak a soi nge nge a chumi ni wang chuan in hau boy wanga thinrim so sang thu thil ti ni lovin tumsa ren rona tol that ani zia chu ati cheng ve boka ti chuan police chuan thil thlen dan zong awaya apon ma chu amita chu annor tangar ngara atopa chuan soive ta nge nge in chuta asoida na chuan anno pa chu an borok a thalhei thei to tlatlawa tuk tha po nei hlei thei to lovin anin hauni tin hi ani tarangot mai a chan ber po anupui monai chuan a pasal chu anor tet fawa ama poin Saudi Arabia annom lai khan na pahni thanim ngai taka a tho thin de chu soifobin amita chu taima tok lo le rilru nei tok lawa chuan a po fo maya tin hospital lama a hna bak ma son tumna nei lawa te pu in chu anin hnial pharing maya heiba ka hian amita chuan anu monai ngi lo em tu bula chuan engkim shil thinin mona in ati chin dan song chu a shil ve vek zela chutiang huna chuan anu chuan engtin nge me chia inupui zok chutianga in tong khum tir thei chutianga inupui na atong khum ngam che chuan mipa inilo topani chu inupui hian engkima a control chea atho noi yom zo to ani hi ti in alo shil da china chutianga anu ina abing hriata asoirik tak fowa chuan amita po chuan dikti hun chu ani chhobe ta tial tiala tin anu chuan monai fel lo na chu alo shil ve reng boxi nen mona e chu a hotan tatlat maya annu pa anin hauchang te hian anu pui chuan alaka thu anein ama chu ada niam ni in a hre chhota a umzia bera chuan anu in abula asoi tampo le
anopui monai a huana chu azol ve zel ani bermai le chuan khamini anopui fanaute atha ni ma thalikal ta atang khan amita chuan thutluk na siam fel diamin kumin chung hian monai hi kada bo turani kumthar lo thleng tur hi a hmu ve to tur ani lo ati tamaya kumhlui thla zan chu a che thuna tan chuan aro manzuita alo ni le chuan December ni somthum pakhat kumsang ni sompariata chuan jinga thobin monai chuan breakfast alo siam sak diam maya chumi hnu chuan anno pa chuan infiam velin annui dun ara chuta anupui monai lam chu hoin kanno pa inkar hi siam thatangai ni kan pahni inkara in hmangaina om hi tinun tharli atul games play mai la game thar kan la ti ngai reng lo iduem inge dan tin azota a cho vele monai po chon phur takin apasal rot na cho lo pum ve ngalin apasal afatipa do taka kumria chung alo ni to ania chotia apasalina anin kar siam that adu tho asoi chuan atilimin an malam huna chuan don aya an lim ve to nge chu aring hle bok ani le chuan amida chuan anin fiamna tan chuan monai ko chu anung lama chuan ti hmanga phor sakin ake pahni po chu a phor sakle ta a ngai thatakin monai chu apasal ti dan ang chuan lo ombe zelin apasal chu anung chon song hian om ta a chumi zoa chuan parda tawna hrui chu a ngonga chuan apasal chuan ron vet in chuti lai po chuan monai chuan ngai that lo na chu ala nei chong lo chuta amita chuan hrui chu potmar ta thutin monai chu hlaule na ti tak chung chuan a te ta chema ma se ni khoshilawa a om thak ma chu amita chuan hrui chu thladul talapin a potangat ngat ta a chutia monai ni khoshilawa ale reng hnuwa chuan amita chuan kotkor chu bunin monai taksa chu bedroom atanga living room thleng chuan atnu kwalta a chutianga ati na chan po chu in rokna awanga chothil chu thleng ni anga alan theina na ati wang ani pakhata ma se living room lama monai taksa atnu kwalbel nuwa chuan athinge emti chu ala chengam le talak dewa chumi ni wan chuan athi chen nge thinan chemte chu la in a shok chu a jai sakle ta ani ti chuan anupui rongbula chuan enge ti le tur ber shilo chuan a thutaringa ma se chuti lai tak chuan a fanu no pangte leilai chu ron lu ta thutin engkim chu a ron mu ve tamaya lau tak chuan leilai chu te ngal tor torin amida chuan a fanu te ri chu ati to vat lo chuan midangina an hriat pha chu a hlawa chuta anu monai a thang bok chuan a fanu leilai po chu a than ve le ta hmia mai ani na taka chuan a fati singa po leilai hi amita chuan angaina in aduat bik em thina ma se chute chong po chuan rap thlak takin ama kut nge in anuna chu alak sak bele ta tho alo ni ti chuan chumi hnuwa thuin athil ti te chu angai to cheng ta a room chung ommek a fapa ti pahni chu engtin nge an omta kang tunge enkol selia nanga engtin nge an ron dam kho chuang ti te chu angai to ta zela chumi hnuwa aril ro chu siam fel zui le in ngai to anon to mia lo chung chuan chemte le shui kengin a fapa te omna roma chuan avalu le ta a chuta chuan omara chu alamu thilai hian a thazuya ma se Abdullah chu ron harman debin har chiang manglo chung chuan alo talba ka alo belet wena se mema chu wang chuan autopsy a po khan hliam danglam takha ataksa an hmu alo ni le chuan amita chuan anupui fanau te chu mini som panga chung lekin an vai khan a thata beka tin akora ti sen kai te po kha thlak boy shan lavin achunga kordang kha a haknan to ba chutiang chuan na thoktur ang shimin in hnoi lama chuan chuklein anupui rang ka chakle thil dang te kha aba phumbo phota chumi zoa carpenter bulate sangadora te benga te khan akal kwalta aloni heta ameta in puana tho an han shet nuwa hian police po chuan rap thlak an ti ve hle ni turani ana theyang bera shem aphu hlia hlia te chu an ngai dan ani tok maya in ama amita ngei po chuan min ti hlum ve mai ra o kaphu tok chi ani e ati ve ngi ni ome amai ro chu child nei a han ni mo chuan amita chuan atira thi phu in ti mmc kha shemna ti nep ani thedan ngo chu angai to le taloi si anupui chu awire ni asoin tharu kalta atang khan a hria chwa to thole mi padang ne na anin message level chu a hmu chwa tho te soin chumi wanga thatta chau chau chu ani tho te chu asoi le na to a umzia pera chuan chung ko ming hliau tur ve nan tia anin tha thin
owner kiling anga lantira shemna niep jok a hmu the a be sewang ani bera amai ro chu atwal tha chan a soi chu eng evidence ma awmlo ti police la chuan an hretla thungsi chumi ni wang chuan owner kiling anga lantira tumna po chu pomsak ani talawa ma se chumi hnu loka chuan aril ro lam chen lo na chuan lam chu tumle in a hun lai khan aril ro chu a boy zwal ni in ain soili a nima sela eng anga ril ro boy le a ko chunga ram hoi lu thial po ni se khatianga rap thlaka chetur em kha chuan a boy lawa anu pui mai ni lo ama fa ti ngi po kha a thatil do ni a chumi hnuwa po asol hnu te thop tur khan ngai to na apmang na salu to ril ro boy in khang song song kha an ngai to theilo an lo ti sakle ta mia bok ani le chuan a to pa zong marcha kumsang ni som pakwa khan ameta shemna chu ti chho anita a khailum tora thupek zui anita ani ole khati zong kha ton tuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case a in ngai dan te comment section lama in no sei vele theu don nia